Aw hello. Hei vawiinah Golden Jubilee ropui tak mai kan thleng thei hi lawmawm ka tia a hmasain Jubilee pualin kan zavaiin kan awm hmunah lo thu ang u. Thun awih tlang khawp mai. Hei vawiin kan khual lian hi Ka hming an pui chiah lo nia Malsawm tluang a ve tho. Hreawm ka ti em em a kei pawn ka zak ngawih ngawih a. Tak tak a kei pawh hei i kan vengah hian zpm unit ah hian President oh Vice President ka ni ve a a lo hriat atan ani hnen atang pawh hian cheng zanga te dawng turah han in ngai ila kut i lo beng ang u. Tunah inhlanna hun han nei nghal ilangin e a va remchang ve le. Khatiang kha mipui atang pawn inthlahrun miah lo tur a nia. A tlem lua awm lo, tam lua awm lo tih kha hriat tur a nia. Hei Pu Chhuanawma nen khan kan inbiakna rei tawh a, hemi Jubilee ah hian mi rawn telpui thei angem a tia, a thei awm tak ka tia, a va lawmawm awm ve a tia, ni e ka tia. Umm umm a tia, e ka tia a tia. Tiang kha kan han inbiak dan deuh chu ni mai a. Mahse inah khan ka thleng ta miah lo leh nghal a, ka thlen in kha a hran daih tunge hming kha ka hre tawh lo. An tawng duh em em mai leh nghal a ka thlen in pa lah kha radio radio off theihnghilh ang par par mai. E e aw. Ka tiang kha in thlarhun reng reng loh tur. Ka rianawm ka tiang a nih dawn chuan ka rianawm chhung ka ding pei nia. Tlangval pakhat kha an piang thar hri awm mai mai sin a ngawi vang vang a, Pathian hian Setana pawh hi ngaidam thei mai lo mun le. An polite mai mai kawng chhak kawng chhak atangin Zuala an rawn tia muang changin ei ang hmiang. An chhungkua kha an han inren mai mai, a pa khan a fapa tarmit bun kha, Mama, eng mai melh lo lai chuan bun suh aw. Thiapa, tunlai hi i van reh em em enge awmzia an ti a, kan au reng peih bik hleinem. Hei, Bawiha, zu i heh lutuk. Zu i tihna lamah i hmui a zum zo vek dawn alawm a ti. A, tiang te chu pa, khemaw kan lo bak an tia bial leh vek mai lawm. Ruai thenah te khan an dawh hnem awm mai mai sin, mipui ho khan fatu sa sem tur emaw te khan ti. Neih kha nei lo ropui sia a thiante ta meizial kuhva te kha dil a hrat ropui sia a thianten rual ban an ti tawp. An pa fa kha an han i be khat mai mai khawp a, a pa khan mama khawngaih len bo vang vang a tia ka nun ka sipai tan thu hrilh lo che mi in be khat awm. An kurtai her te kha an han her sual nasa awm asin. Kut zungpui tiat ei tur chuan thei thur ngam fe a ni ngai. A piang thar a, thim a ta eng ah tih ziak a, a hnu ah da leh sia eng a ta thim ah tih ziak a. An school te kha an han zir zau mai mai. B for banana bawkbawn thlengin a ni thei. Hmun dangah hian nia program ka neih hian hei Vawi khat din hi ni deuh tlangpui a, a tlangpuiin mahsela rawn kal vek vek ah chuan vawi hnih din kha chawhma leh chawhnu kan ti ta. A vawi khatna chu tunah chuan eng pawh nise lo duh tawk phawt ila in mu thlu dawn tlat in ka hria. Chawhnu lamah a ai pawrin sa te kan ei dawn hnai bawk a, kan ti leh dawn e aw. Lawm e. Aw a lam thei vek tho aw. Khawnge ka mikhual pa BK a kha. Tawng thei em em ringawt mai a kha mi kha. Hei vawiinah hian Jubilee nichin khan ei thil pek te khan rawn pe deuh sap sap a, nuam lo ka ti ang reng khawp mai a. Engemaw tal hi inkhua hi pek ve cheu ka duh a. Mahse, in vaia insem tur thil ka nei si lo a, lollipop pakhat ka rawn keng a. Hei hi ka pe cheu nga, kan khualzawm hian a fawp hmasa ber ang a, tichuan a indawtin tikhan kan fawp zel mai dawn nia aw. Tiang chuan kan ti dawn nia. Chuan hei vawiinah U Bi Chawa ka rawn kalpui a, min rawn hruai a, ani hi chawhma lam khan ka din tir ang ka ti deuh a, lo ding ve reh reh se ani hi a awm hmun atang khan aw hetah hi a awm a aw ani hi a cheng sawm ka chhar hlauh mai a hei van mai tak mai mai le nachin ami ka hma mi tah khan lo maw teng an dang e ani U Bi Ka rawn hruai dawn a ni kha. Enge a ni pi? E. E khai a va ropui dawn ve. Um. E. Arbawm chawpin i kawt hawng ang ka tia mahse Zoar ka lo nei si lo va, hei i ka neih ve chhun ka chawh chhuah atanga a tak ber ka rilru a i awm reng a awrh tir E khai aw va ropui. Ka pi chu ka rin a nei lian daih mai aw. E nei lian lutuk ka pi. E nei par nal e. Nei par nal khawp mai ka pi chu. E aw. A va lawm awm em. Tiang ka la hmuh phak ngai lo ni hi a. Ropui hle mai. Nia. Nia. Tianga thlar siam chawp in hawn tir te pawh i ropui ve lawm tiraw. Nia. Bo nge aw. In sem tur ni miah lo nia keimah mi pek ni kha. Ka ubi chaw kha ka rawn kalpui a, mi rawn kalpui hman angem aw naktukah hian Jubil an lawm dawn a ka tia. Ka hman lo anga ti tang tang a, amaherawh chu ruai kan ṭheh dawn ka tia. E ka rawn kal ve ang ruai kan ṭheh dawn chuan a tia rawn kal a. Thank you ka lawm tuk. Kan hnung ami ten min la pe lo a ti khan kan chhinchhiah deuh thlap thlap zel tur ah ngai lang. E a van ropui em ruai the ma chu e pu kir tur che ka nei miah lo pawi lo tiraw a nawi te han nei la han inkir ila that teh lul nen ama erawh chu pawisa nawi nei loh te pawh i lo tha zawk ania nge rawn kal zel tho mihring in a pek tawh chu mihring in la let tawh suh se a van ropui thin tak em. Lo la nghak fan ve deuh rih phawt dawn nge maw nia. Ka ti mai mai ni ka tak tak a. Van lawm awm em. Saw ta saw ka mikhual pa rawn kal a saw sawn enge rawn tih dawn ka hre lo a. Tukinah zik hlum hel deuh min hmeh pui a, tawng char char mai a, nupui te bulah bak kan kan thu ngawi reng tawh mai ni ti mai a ni hi chu. Aw. Umm, mihring in a pek tawh chu mihring in la let tawh suh se. An chawhmeh te kha an chhe awm mai mai sin. An thenawm pain thianpa tukinah eng nge in hmeh a an ti in re theih hun a in hre ve mai ang. E pi nang i law a ka hre lo re re che. Pathian thu te kha an hre lo mai mai sin. Pulpit ah thu sawi ve a Tirhkoh Paula'n nitin ka thi a tih fiam thu ang deuh khan a nuih theih aw, a nuih zel theih tiang ah khan. A kekawr teh te kha chhe tawh awm asin, lui kamah khan rubber a lo pawt fan a lo pawt fan a, thianpa ngei ti a an ti, ka kekawr teh ka sut. Thianpa vawiin kan mithi chu engtia thi nge a tia. Engtia thi nge a tia a muhil kha an kai tho zo lo a te a inngaihtuah vawng vawng a, a van rit awm em em. A beng te kha chhet awm asin, a thingpui in tura chi an al sak a hre miah lo. A nupui ruk te kha an han innei rei lo mai mai. Thianpa Puang vat vat teu thusawi hriat thei loh. Thianpa in nu chu khawi khua nge ni reng reng a tih ka lo zawt hman lo reng reng. An chhungkua kha an hmel chhe awm asin. NLUP pawn pe phal lo. A chhan chu an lo in to del anga an in thlah pung ang tin hlai. A fapa sual deuh mai kha piang thar ve hlauh a, van neih thlak tak maiin a pan a sual leh hmain a vaw hlum daih. A fanu kha piang thar ve a, a pa khan love song sa tawh reh reh suh i piang thar tawh bawk se mami tia a pa awm loh lai khan Sui lunglen zual changin a ti a, a pa rawn lut thut a, Pathian lama sui lunglen eh bawihte i pan a rawn tir che mi? I van fel tak em. Pung enge eh Tlai ser man tur te hian nei lo phang e aw. Keimah vang te khan i lo hil i lo hil lul palh ang e. A thian ten awm mai ang tiraw tih dan awm mai ang. Motor intisiam thiam deuh mai khan mechanic ang deuh khan a insawi ve a. Thianpa kan motor a chhia a tia min lo siam sak te te a inti thiam tawh lak lo sia a acid kha zuk liak a tian oi bawihte thawh lawm ang lek a i ngai ni maw a a rawn thawh ni deuh berin ka hria an la khun duh ang reng ve. A hallelujah rau lo em mai a fiam thu tawh lai chuan tiraw eng lo in hei kan rawn kal khan dar saria kan rawn chhuak a dar kua ah kan rawn thleng a dar kar thum vel kan rawn tlan a oi bawihte i van fel tak em a. A hman thei ngem le. Dar sarih ah kan rawn chhuak a, dar kua khan kan rawn thleng a, dar kar thum vel lai kan rawn tlan a, two wheeler in kan rawn tlan bawk sia. Khawngaih takin min hrethiam ula, chaw kan ei nghal duh bawk sia. Chaw kan ei tham chuan dar li a ri hnai ang a, kan tlan hun chhung tur nen Chuvangin kan duh tawk phawt mai ang. Aw, in zavai chungah lawmthu ka sawi e.